Ka hriat angin Hospital Sunday a nia, Hospital report te kan ngaithla anga, chumi zawh chuan Hospital puala thuchah thupui awmsa te kha sei vak loin rei vak lo kan sawi tur a ngai ta hian a intha ang a. Kan hriat angin Covid 19 avangin kum hnih chhung kha chu Hospital Sunday hi kan hmang mumal ta lo va, nikum khan kan rawn hmang zuau a, chu pawh chu mi tlem te chauh inkhawm theih lai khan hi vangin khawm he kan Hospital Sunday pawh hi kan hmang mumal lo va. Tun tum erawh chuan Pathianin hei hun tha te min pe a, a lawmawm khawp mai a, hri ten min kian chhan a, State thenawmah te chuan thalai zaikhawm chu sawi loh silai nen Manipur-ah te Myanmar-ah te kan thalai te a silai nena inralring deuh thaw a, a then phei chu ramhnuaia te tawm te an awm lai a, ral chi taka an awm lai a, helaiah zaipawl nuam nung tak mai kan zir thei ringawt te pawh hi Pathian malsawmna a ni. Tichuan report hi kan pe zung zung anga engemaw a tul ta ni leh a copy te pawh hi Kohhran Committee pawn a neih reng thei a, tin hospital lam atang te pawhin a hmuh theih bawk anga. Kan hriat angin Synod damdawi inah hian khum hi 355 a awm a. Thawktu hi doctor 38, nurse 136 leh contract 140 a ni a, nurse zawng zawng hi 150 an awm a. Tichuan nursing college te, nursing thilaia school te, college te kan neih tak avang hian professor kan an ti a, assistant professor hi paruk an awm a, BSc tutor hi panga an awm bawk a, paramedical staff hi 26, general staff hi 110 an awm a. Tichuan tunah khian kan Synod Hospital ah khian thawktu zawng zawng hi 341 an awm a ni. Tichuan, hmalakna hrang hrang a awm a, chu hmalakna te pawh chu kan sawi vek lo vanga tlangpui thu chuan project dang kan lo neih bawk te a awm a, chu chu Christoffel Blindell Mission an tih te, Mission for Vision tih te, ICTC tih te, ART tih te project dang neih mek bawk a ni. Specialist Hrang hrang khilai hian kan nei mek a, hei damdawiin private te pawh awm a, Mizoramah sorkar te pawh khilai khian specialist kan neih dan a super specialist nephro ah hian pakhat kan nei hrih a, medicine ah hian pakhat chauh kan la nei hrih a, hei a tam tak neih duhna mek zawn mek a ni bawk a, surgery ah mi pahnih an nei bawk a ni, hmeichhe lamah mi pahnih an awm a, naupang lamah pahnih, ruh lamah pahnih, mit lamah pali, beng hnar leh hrawk lamah pahnih, hnimhlum lamah pali, natna hriat lama thiam bik pathology kan tih ah hian pakhat an awm a, blood bank ah khian officer pakhat kan nei a, natna hrik zawn chhuahna lam microbiology ah hian mi pakhat kan nei a, tin public health lamah hian pakhat kan nei a, HIV aids ah hian pakhat, chung chu kan specialist neih dan te an ni a, heng bakah hianin Microbiology, MSc, PhD kan tih ang chi hi pakhat kan nei a, ri hriatna lamah pakhat, taksa sawi zawina physiotherapy ah hian pakhat, tin dietitian ei leh in lama mithiam pakhat kan nei a, tin project damdawi in tang in tangkawpin occupational therapist hi mi pakhat nei bawk a ni. Tunah hian a zir mek te postgraduate zir mek hi mi pahnih mi pahnih an awm a, Tin, a dang chu zirlai hauh lawk te pawh kan awm bawk a, MBBS zir mek, ah zir zir mek, Chinami kha specialist zir zo hnai zir mek te kha pahnih kan nei a, zir mek dang hi pathum an awm bawk a ni. Nursing College kan nei a, khitah hian mi hi bik takin khilai thawk hi BSc Nursing leh MSc Nursing te hi mi pasarih kan nei a. Tichuan zir mek hi BSc Nursing zir mek pahnih kan nei bawk a ni. Tin, Synod-ina sponsor-a zir mek te, Vellore-ah te, a bik takin Vellore an deuh ber e, tah hian mi pakua Synod sponsor-a zir mek an ni a. Tin, Nursing College hi 2019 khan Nursing College-ah a hma chuan GNM an ti a, Nursing School atang khan 2019 atang khan College-ah hlan chhoh a ni a. Chuvang chuan Mizoram Synod hian College hrang hrang kan neih tawh a, Nursing College te, Aizawl Theological College te, MCC, Mizoram Christian College, te, tin Missionary Training College, Synod hian College hrang hrang tunah hian enkawl lai pali kan nei a nih chu, Nursing College khi lo tel bawk a. Khi khi tunah chuan 2019 atang khan BSc Nursing zir te zirna hmun a ni a, vanneih thla takin sorkar atang ten building te min han sak sak a, lawm ang khawp mai a, tunah hianin. Anmahni ho training na atan khian Mission Development Training Centre Bualpuia te khuan tangkai takin khulai te pawh khuan nursing zirlai te hian post graduate ti turin kalchhuahna remchang an nei thin bawk a ni. Synod Hospital ah khian khualbuk a awm a, khi khi Synod ina a rel tawh mikhual thlen theih a ni a, chutah chuan thingtlang lama kan unau te emaw kan chhungkhat leina te pawh hilaia enkawl ngai te an chhungten lo thleng dun awm chuan khualbuk a awm bawk a ni. Synod Hospital khi partnership project nena hmalak mek a ni a, chunga kan project partnership kan neihpui langsar zual te chu Christopher Blundell Mission an ti a, mit mitdel enkawlna lam mit lama tangkai taka rawngbawlna te, tin District Blindness Control Society te, tin MFV an ti a, Mission for Vision tih te, tin Palliative Care kum lama upa harsatna Natna ina tlak buak upa tak tar te pawh an ti la ni bik kher lo maithei e. A khati enga harsatna ina tlak buak dam chhuah huphurh awm deuh te pawh a ni thei awm e. Khang mite tana palliative care te kan kalpui bawk a. Tin, sorkar nen atang kawpin HIV AIDS enkawlna Grace Home khi khilai khian kan enkawl a. Tunah chuan khi khi sorkar pawhin min enkawlpui chiah tawh loh hnuah hian Central KTP te nen Kohhran hmeichhia te Nen tangkawpin Grace Home ah khian HIV AIDS enkawlna Synod hian kan kalpui mek bawk a ni. Tunah khian Synod Hospital ah chaplain pathum kan nei a, damlo ten enkawl a rawngbawlna pawimawh tak an nei mek bawk a ni. Thil pek hi miten thahnem ngai takin rawn pe thin a, kha kan secretary pawn thahnem ngai takin a puang a, khilai khian charity fund ah hian kumin hian kan hmuh chhoh chu nuaih 98 kan hmu ve tawh a, chu chu lawmawm hle a. Thil pek dang hi mi hrang hrang atang, mi mal atang tein kan dawng thin bawk a ni. Tin, chulai langsar deuh mai chu Charity Fund an ti a, zaina kan thawh lo mang chi te pawh kha khalamah khan a lut ang a. Damlo awmna pe thei si lo te, rethei, amaherawh chu damlo ve bawk si, dam duh, dam mamawh bawk si ten min rawn pan thin a, chumi enkawlna a an pek theih si loh pawisa leiba ti mai lah mawi lo te pawh a nih maithei a. Batling khawmi 229 tunah hian khang mi harsa tena an pek theih loh kan la rulh eng a ni kan la bat an la bat te pawh ti ila va rulh rul tura va thin chiah theih tawh loh chi te hi an awm a, 229 chuang kan nei bawk a ni. Tichuan kan hmalak mekna hi mobile clinic te, eye unit te, tin blood donation te hi hmalakna pawimawh tak te a ni thin a. Blood donation hi kan Hospital khian kan dawng tha khawp mai a, unit 3760 kumin chhung pawh khan kan dawng a, KTP te pawh hian an day atan te, tin mimal te pawh hianin blood donation ah hian an rawn pe thin a. Thenkhat chuan an birthday hriat reng nan hian ka la dam a ni, ka la tangkai ve thei anga tia an birthday ah hian thisen an pe ve thin a, khilai ATC a kan thawhpui te pawh khianin ka birthday lawm nan kan donate ve teng tih Khi khi lai kan thiante pawh khian awm thin. Nghe nghe KTP te, Kohhran hmeichhia leh YMA ang te pawhin kan dawng thin a, lawmawm hle a ni. Tin vacation, vaccination hrivenna pek dan te pawh hi rawngbawlna pawimawh tak a nei a ni. Doctor Fraser Clinic hi Mission Vengah sawn a la kalpui mek a, chu chu a building te pawh han tih changtlun mek a ni a, Fraser Clinic te kan nei bawk a ni. Tin khawl hrang hrang thar te kan nei te hi sawi lo mai ta ilangin laboratory laboratory chungchang te pawh kan nei chho zel a Pathian zarah. Tin mi doctor zir fee tum sak leh a zir leh zelna tura hmalakpui te hi Synod Hospital Board chuan tha ti a. Kan hriat angin kan hospital kha engemaw lai khan kan thawktu ten hmun dangah te min han chhuahsan avang khan thawktu han duh ang han hmuh loh lai te kha a awm a. Chutiang kal zelah chuan engtin nge kan hospital te lo changtlung anga thawktu tha zawk te kan neih thei ang tih ngaihtuahtu te han ngaihtuah meknah chuan heng zirlai te pawh hi zir leh duh specialist zir leh duh te an awm chuan an zirlai an zir chhung an fee te hi Synod hian tumsak ta ila tha lo maw tih te tunah hian hmalak mek a ni. Hrechiang duh chuan khi lamah zawh fiah theih ang a. Tin, doctor te hi visiting consultant te kan nei thin a, chu chu Synod in min pawmpui thin a ni. Tin, a rawngbawlna dang leh chu Durtlang ah ni lo khian Lungleiah sawn John William Hospital, John William an tih mai a, hming pawh kha JWH Hospital saw. Sawlai sawn kalpui mek a ni a, saw saw 2015 khan hawn a ni a, tah sawn khum hi 30 a awm a, doctor paruk an awm a, nurse hi 22 an awm a, thawktu dang 36 nen an vaiin mi 64 John William Hospital Lungleiah sawn an awm an hawng bawk a, sawmi pual sawnin charity te lak khawm a ni a, tin kawng hrang hranga hmalakna te hma lak a tih chang tun mek a ni tih zawng khan Ka ngaithla ta mai langin a that a rinawm e. Tichuan Hakha kan Synod Hospital report tlangpui ni ta se langin a tha ang a. Hei hun tlem kan la nei tur a ngai ila thupui a awm a. Synod Hospital Board hian hetiang hunah hian thupui a thlang thin a. Zanah hian kan thupui chu Natna tinreng tidamtu Isua tih a ni. Bible chang tarlan te lo ngaithla ilangin Mathai bung kua chang 35 leh Marka bung khat chang 34 ami te Pathian thui lo ngaithla ang u. Mathai bung kua chang 35. Tin Isua'n an inkhawm inah zirtirin ram chanchin tha chu thlin damlohna tinreng leh dana tinreng te tidamin khaw lian leh khaw te te zawng zawng a fang zel a. Damlohna tinreng leh dana tinreng te tidam zelin khaw lian leh khaw te a fang zel a. Marka bungkhat chang 34 ah hian Bible chang tan an hi lo ngaithla chhunzawm leh ang u. Tin, mi tam tak nat tinreng a na te chu a ti dam a, ramhuai tam tak a hnawt chhuak bawk a. Ramhuai te chuan amah chu an hriat avangin an tawng a phal lo. Khang te kha Bible chang ta lan a ni a, Nana tinreng tidamtu Isua tih Hun tle reilo te han ngaihtuah ho atana helaiah hian bua pe buatsaih sa a awm a, hei ai tawi emaw hei ai sei te pawh hi la tur danin sawi tur a ngai ta ilangin kan hriat angin Lal Isua rawngbawlna pawimawh tak chu thuhril leh zirtir leh tihdam rawngbawlna hna hi a ni a. Chanchin tha buli te hian an sawi uar em em chu an vai an sawi uar bera chu Ramhuai te a hnawt chhuak a, damlo chi hrang hrang a ti dam tih hi zirtir te leh chanchin tha ziaktute hian an sawi uar em em a ni. Chunga Isua pantute chu natna chi hrang hrang zingah khan taksa mai pawh ni lo natna tinrengah hian rilru na te pawh hi an tel a rinawm a, chung zawng zawng a lo amah hnen rawn pan apiang te chu Thlei bik nei lovin ti teh ang. A pantu piang te chu tumah thlei bik nei lovin a lo ti dam zel a ni. Enga tinge a tih dam, engtin nge a lo tih dam kan tih chuan Lal Isua rawngbawlnaah chuan ramhuai te a lo hnawt chhuak a, an na te a ti dam a, an hliam te a ti dam a, chung chu a lo enkawl thin a ni. Hebrai ho ngaihdanah chuan natna hi sual hnathawh an ngai thin a, Mi hi ngatinge a dam loh tih te, ngatinge a ni hi a dam loh, a nu nge ti sual, a pa nge ti sual tih an zawhna a ni thin a. Lali chuan natna leh sual hi a inzawm anga a sawi rualin, a na tih dam ruala sual ngaihdamna a puan rual hian khang natna chi hrang hrang kha sualna nen a inzawm vek lem lo. Chuvang chuan a natna hi chu Pathian ropuina zawk tur a ni ang tih tein a lo chhang thin a ni tih te pawh kan hria a. Pathian a thawh lana tur zawk a ni ang a ti a ni. Chanchin tha bu ziaktuten Lal Isua rawngbawlna an a rawn talan fo chu a lo khawngaih ta em em a tih lai hi. Chu chu Lal Isuan a mi a tihdam hian a lo a kal pah mai mai lova a khawngaih a, a ngaihsak a, anni nen chuan inlaichinna a siam thin a ni tih te pawh helaiah hian kan chiang takin kan hmu a. Mi chak lo te, dam lo te tih dam kha rawngbawlna phat atanga thawh langsar hle a ni tihna a ni. A nih chuan khang taksa leh rilru ngaihtuahna chauh kha mi tih dam tih zawhna a lo awm thei a, ni love Lal Isuana tih damah hian thlarau lawm natna hi a ngai pawimawh em em a ni. Rilru leh thlarau damna a keng tel thin a, a tih damna changtute khan thlarau damna an chang tel thin a, An taksa a lo dam thu sawi chiam aiin tidamtu Isua chanchin kha sawi se a duh zawk thin a. An thlarau damna Lal Isuan a ngai pawimawh ber thin a ni tih kha a sawi thin a ni. Amah pantute kha an mamawh a pe a, damna hlu tak pein thlamuana duhawm tak kha a pe nghal thin a ni. Chumi chu Lal Isua tih damna hian he kan taksa mai ni lo Pathian nena kan inlaichinna, Pathian nena kan inzawmna tih thar leh kha a tum a ni thin a ni. Chu damna famkim chu kan mamawh a, kan taksa chauh ni lovin kan thlarau a tihdam hi a tul a, chu chu pawimawh ber lai chu a ni thin a ni. Taksa dam mahse thlarau dam a si loh chuan chu chu tawk lo va. Nichina kan hruaitu chhiar ang khan ani chuan kan natna te phurin kan lungawhna te phur ngei a tih hian taksa chauh ni lo thlarau lam natna thlengin a kawk vek a. Pathianin kan dam a duh a, amah avangin kan dam theih nan Lal Isua Krista lo kal a ni tih te hi vawinia hian kan hriat thar leh a pawimawh a. Taksa damna a pawimawh chu a pawimawh rual rualin thlarau damna tu pawh a duh piang lo kal rawh se. Tih hi Lal Isua'n a lo sawm dan a ni. Chu chu khawvela damna tura lo kal nuna tinreng tidamtu Lal Isua Krista rawngbâwl hna hi Kohhran ho kutah hian a dah a ni tih kha zanah hian helai hmuna lo kal khawm te leh Kohhran ho te kan ngaihtuahna thar a. Hospital Sunday ina a duh ber te zingah chuan he Lal Isua rawngbâwlna hna chhunzawm hi khiti laia thawktute chauh mawhphurhna a ni lova, Kohhran ho zawng zawng Kohhran mi tena kan chhunzawm tur a ni tih lai hi a pawimawh lai chu niin kan hria a. Kan sawi uar duh em em chu nia, hei kan ram ah Kohhran te ti hian Pathianin min la hung a, tichuan hma kan sawn a, kan kal zel a, Kohhran kan kal zel lai hian kan ram mipui leh mimal nun te chhungkua te han ngaihtuah hian tidamtu Isua tih lai hi kan thleng zo ta lo deuh em aw tih min ngaihtuah tir thin a ni. Tunlai ka rilru te pawh kan share lawk duh chu ka ngaihtuahna tunlai lang fo thin a chu haw u intidam tlang ang u tih lai hi ka rilru hian a awm ve thin a. Chulai ka rilru awm danah chuan leh helai zaina mite pawh a ni tho va, Pathianin khawvel a siam a, tha ti em em a, Genesis bungkhat chang 26 ah kan hmu a, Pathian chuan a thil siam chu a en a, tha a ti hle si a. Chu a thil siam tha ti hle chu sual leh Setana hnathawh avangin Pathian thil siam mawi tak chu a lo chhe zo ta a, a lo bawlhhlawh zo ta a, a ti. Isai phei chuan hliam kan taksa pumpui vuak duk chur angin kan na vek a, bawlhhlawh tak angin kan awm vek a ti. Chutiang ang khawpa Pathian thil siam mawi si kha sualin min han ti a rawn min rawn chiah buai ta a, chuta tanga chhanchhuah leh hna chu Pathianin a rawn thawk leh ta a. Chu a hnathawh dan kawng hrang hrang te chu kan hmu a, thuthlung lui hi Pathianin a a thil siam te Chhanchhuah leh hna thawhna hmun dan a ni a, chutah chuan a thil siam a ngai awh leh tur tun din leh kha tum ngar ngar kha a ni a. Chumi atan chuan a changin salah te hian an tang a, chhanchhuah leh an hna an thawk a, ran inthawina te thisen chi hrang hrang ten an thawi thin a, mahse an dam zo lo va. A tawpah chuan a fapa Isua Krista in chu tihdam leh hna chu a rawn thawk ta a. Tichuan Pathianin hetiang kan hmuh chu, Pathian khawvel a hmangaih em em a, chutichuan a fapa mal neih chhun a pe a, amah chu tu pawh ring apiang an boral lo a chatuan nun nan neih zawk nan. Khawvel thiam loh chan tir turin Pathian a fa khawvelah a tir lo. Engvangin nge Pathianin khawvelah Lal Isua Krista a tirh tih kan kan zawhna chu a chhana chu khawvel amah avanga an damna turin. Pathian rilru lian ber chu a thil siam te hi dam se, a mihring siam te hi dam ila, a mihring siam te hi hlim ila, lungawi ila, lawm ila, tichuan Pathian nen kan inlaichin a tha ang tih hi a ni. Chu Lal Isua lo kal chhan pawh a lo kal phat khan chanchin eh Baptistu Johana khan tih ang hian a lo zawt a. Baptistu Johana kha Isua aia rawn rawngbâwl hmasa a ni a. Johana chuan a zirtîrte hnênah khân Lal Isua kha a va zawhtîr a, Lo kal tûra chu i ni nge mi dang kan la ngai dâwn? Messiah kan lo beiseia hi i ni nge mi dang kan lo la ngai dâwn? tiin a va zawhtîr a. Tah chuan Lal Isua chhâna chu hetiang hian a chhâng a, Va kal leh ta ulangin, tah chuan va kal leh ta ulangin, mitdel te mit a lo vâr ta a, ramhuai te. an lo dam leh ta, ke bai te ke an lo kal leh ta. Ka lo kal chhan chu chanchin tha, Pathian ram chanchin tha hril hi a ni tiin a chhang ta daih a. Chuti chumi awmzia chu a lo kal chhan kha Messia ram ropui taka rawn din aiin damlo te tih dam a, ke bai te tih dam a, bengawng te, mitdel te, pachhia te nena chanchin tha hril hi Lal Isua lo kal chhan a ni. Chumi hna chu thawk chho ta ngar ngar a, chumi enkawlna hna leh chu rawngbawlna hna hlen tura a tleitlakna tak taka chu Kraws-ah a nei a. A rawn tihdam tura kawng inbuatsaihna zawng zawng a tleitlakna chu Kraws-ah na tuarin, hliam tuarin, kan natna zawng zawng kan dam theihna turin amah kha a rawn na ta ta a. Amah kha a rawn tuar ta a, amah khan kan natna zawng zawng chu a phur ta a, chutah chuan kan lo damnak chu a lo awm ta chauh a ni. Zanah hian Isua hi damna a ni, natna tinreng ti damtu a ni tih laia kan kan ngaihtuah thlen tura ka duh em em a chu, chu a ti damna hmanrua chu Kraws a ni tih lai hi a ni. A na a, chuta chumi vanga dam chauh an ni. Chumi vanga dam chauh chu kan ni tih lai hi chu ti damtu chuan a duh bera chu khawvel ama vanga an damna tur hi a ni. Amaherawh chunga tinge kan dam theih si loh. Nga tinge kan chhungkua kan na a, khawtlang kan na, ram kan na a, Kristian ram kan na a, Ti hian a awm khawm, Lal Isua ti damna changtute awm khawm si ah hian kan na bawk si te hian ka hria a. Chumi ka ngaihtuahna chhan chu tunlai social media thil ka ngaihtuah ka ngaihtuah thin chu ka chhiar ve zauh zauh thin a chu mite kan lo van in dim lo, kan van in tinna nasa, kan van in eng nge ni kan inseh Kan insual, kan inthik, kan inrun, kan inthat lo chauh chu ni khatiang dinhmun te ka ngaihtuah hian khawvel hi dam se titu thlirna atang chuan na em em a kan an awm te, hrehawm a kan an awm te hi a siamtu tan chuan a na hian ka ring thin a. Chuvang chuan a duh bera chu Lo dam ula, hei hi lo dampui ve rawh u. Chumi hna chu Kohhran ho hian kan kutah hian chu rawngbâwl hna chu kan thawk chu a ni si a. Tichuan chumi hna thawk tur chuan Mizoram Synod chuan Synod Hospital kan nei a. Hospital-ah khian tiang hian mi kum 350 chuang kan nei a. Tihian damlo tun Covid hnuah hi chuan Covid lai khan kan tlem hle a, vawiin lamah erawh chuan khum A chanve ai tam a full lek lek tawh a, kan occupied, occupied, occupancy khi awm a, e tuktin kan en thin a. An luah khat leh deuh vek tawh a ni. A lawmawm hi ka ti a. Kawng leh lamah chuan mipui nawlpuina kan hriat danah chuan Synod Hospital hi a dik lo awm a ni ang. Chhan chu private hospital, hospital ni se an lian thur thur a, doctor tha tha an hire a, an thawk a, nurse te pawh ti hian an tha a. Tunah chuan hospital khi a tla ram zawnga ngaihtuah chang te hi a awm thin a, heti lam private hospital te sorkar hospital te han khaikhin chang hi chuan rilru na zawnga sawi te a awm thin a, amaherawh chu khatiang kha kan kalphung khi a a ni lo va, heng sum leiba kan han tih mipuiin a leiba kan tih khi a thawktu tena an eiruk a ni lo va, a administration fel loh vang pawh a ni lo va, mi rethei ten Khilai khian la rawn pan vang a ni a. Chuvang chuan mi rethei ten an dam lo ve tho si a, an cancer ve tho si a, an thisen te an check duh a, an BP te an check duh a, inzai te an ngai ve si a, a then chu hnam dang te an lo ni, Christian pawh an ni lo va, an dam lo ve tho si a, engtin nge an ngaihtuahna lo lang hmasa chu hospital a awm alawm khitah Durtlangah pan ang u. Chumi an rawn pan chu a ni Kohhran ho tena kan lo dawnsawn a chu. Chu chu kei ropui hi ka ti a, a ropui ka ti em em. Lal Isua rawngbawlna hna ah chu damlo te ti dam hna hi a thaw avangin miten min rawn pan hi ropui ka ti a, a lawmawm ka ti thin. Chulai chu kan hriat, kan zu ngaihtuah thleng lo tih ka hlau thin a. Thawhlawm a thawng aw tiin charity te kan an khawn a, Synod Synod inkhawmpuiah te pawh dan zawh kim tinin cheng 20 thawh ve ni se, cheng 50 thawh ve ni se kan han tih pawh kan sak deuh ṭalh thin a, mahse ka ngaihtuah thin. Khatiang kha chu tlem lutuk law mi? Damlo te kan nan hian cheng 50 hi tlem lutuk tawh. Cheng 50 hian dawrpui phei hian kal teh thil kan lei tlem khawp ang. Sikhar bur khat te chu kan lei thei mahna le. Umm sikhar 50 man te chu kan pai thei mahna. Dan zawh kim tin cheng 50 thawh pawh kan an huphurh ang zawnga ngaihtuahna te hi a dik lo hian ka hria a. Chuvang chuan hetianga kan an thaw anih chuan dan zawh kim pakhat tal hian cheng 500 tal kum khat pakhat tal dan zawh kim hian kum khat tal han thawh ziah ila chuan kan inchhan chhuak ang mawle te hi ka ngaihtuah thin. Khawvelah hian Kohhran ho ropuina hi chu a biakinn leh a thil neih hi a ni lo a, midang a ngaihsak a, damlo te enkawl a, hliam te a tuam dam hi Kohhran ho ropuina a ni a. Kohhran hi a ropuina a nep sawt te pawh kan an ti thin a, miten duhthawh thu ah Kohhran hi a ropui tawh lutuk a ni an ti, a dikna chin a awm. Kohhran rawngbawlna tak tak chu a mihring puite zuk chhanchhuah leh hliam tuarte enkawl la, an nate enkawl a, an leiba rulh sak a kha Kohhran ho rawngbawlna a ni a. Samari mi thia mi tha tehkhin thu kan hmu a Bible ah khan. Khatah khan Samari mi mi tha khan suam hmang tawk Juda mi kha a va hmu ve hlauh mai a. Mi pakhatin suam hmang a tawk a, an sawi ser hrep a, kawng sirah an kalsan a, thil lek lekin an kalsan a, rawngbawltu ten an hmu a, an kalsan a, Levia chi ten an hmu a, an kalsan a, puithiam ten an hmu a, an kalsan zel a, hliam si kha an buaipui lo va. Ka tul em mai, biakin lamah program ka nei, chumi ah chuan program ka nei, meet kan nei dawn, hemi ka khawih chuan ka buai ka bal zauh ang, HIV aids pawh a lo ni thei a, ngaihtuahna tunlai ah ngai ta ang ila tehkhin ta ila maw? An khawih duh lo a ni, an kalsan zel a, chuan Samari mi pakhat hi kal ve lo lo mai a, an hmuh khan Juda mi a ni tih chu hria, a Juda leh Juda lo lamah khan a buai tawh lo, a hliam a zuk hmuh khan, A oil a sahriak a la chhuak a, a tuam a, a hliam chu a hnawih sak a. Tichuan a pawm kang a, a chuanna sa chungah chuan a chuan chuan tir a, a bul hnai khaw hnai ber khual buk inah a hruai thleng a. Tah chuan, Hei damlo hi lo enkawl ula, in enkawlna senso zawng zawng pawh ka lo tum ang a, tuna ka neih sa cash hi chu te pawh ti ta a ti ve maithei. Tuna ka neih sa hi chu. In a daih loh pawn ka lo kal leh a ka pe leh ang, a ti a. Lali chuan, I thianawm te tu tu nge? Chutiang chuan nang pawh ti ve rawh. Rawngbawlna hi mahni mihringpui te rawngbawlsak a hliam tuar enkawl. Henry Nouwen-a chuanin, Wounded a healer, wound hliam tuam dam tura khawvela awm kan ni, a ti a. Chutah chuan chu Samar mi ina a thil tia chiang em em chu hnam dangah khan a thlir lo. A naah khan a nat pui ve mai ni. A hliamah khan a feeling a feel pui ve tawp a sap tawng sawiin. A zuk hliam kha a zuk nat pui ve tawp mai tah chuan a che a kal ta a. Rawngbawlna kan Kohhran hian Synod Temple a ni anga kan tih tak tak dawn chuan An hliam enkawlna hi chu kan pek ve chu ngai lawm. Kan account hi a chet ve chu ngai a ni mai. Midangte chhanchhuah nan damlo te lo damna tura min an lo dampui dawn anih chuan kan account, kan pawisa, kan bank ami hi a chet a ngai si a ni. Chu mi hna chu kan ram rawngbawlna atan hian min pe a, Haw u, i inti dam tlang ang u tih lai hi ka sawi thiam chiah lo, ka vei ve em em a. Chumi inti dam tlana chu a chang chuan sum a ngai ang a, kan account te pawh che ang chu. He ram ti dam leh tur hian a rel bawl fel lo aniang, an dik lo aniang, an ei ru aniang, chutah hian an fel lo em alawm tih lampang kha Inti nat lam a ni lo. E, kan tha, kan dam tlang dawn lawm, kan tang ho ang kan siam tha dawn lawm. Chutiang ang rilru atang chuan a ni, tundin leh siam that lehna chu mimalah pawh kohhranah pawh a ni tho. Chutiang rilru atang chuan chhungkua pawh hi a ngai a, ram pawh a ngai a, khawtlang pawh a ngai a, inti dam tawn hi. Chhungkua pawh ni tho. Kan nat dan te dik tak chuan a rukin kan na vek alawm chhungkua hi kan sawi vek duh lo mai mai lawm. Chhungkua hi han in x-ray ta ila a hliam zawng en tehna nei ta ila thermometer emaw engemaw engemaw meter hi hmang ta ila dam var hi chu kan tam lo mai thei. Chumi hliam te pawh chu kan nei vek. Tidamtu Isua hi khawiah nge, khawi atan hian nge tih lai hi a ni a. Damna hi khawi atan nge, thih hnu atan a ni lo, vawiin ni atana dampui tak Isua, nunpui tlak Isua hi ka dam chauh na a ni lo a, ka thenawm, ka bul hnai a mite pawhin lo dam ve na tur a ni chuan ka tawngkam chhuak ka fimkhur a ngai a, ka chetzia ka fimkhur a ngai a, ka thil tih kha Ka dam ka dam na mi dang ten an dam ve ngai a. I dam maw in tih ngawt te hi a tangkai lutuk a ni. Chutiang ni lova kan tunlai khawvelah chuan kan in kan in ep deuh thup emaw tih zawng te pawh ngaihtuah ta ila. Kan in ngaihsak dan te pawh kha tih thang tih thar leh chu ngai. Khawi maw a hliam chu ka lo en ve. Khawi maw ka lo khawih ve han tih theihna thinlung te hi Kan thinlungah hian kan ngaihtuahna hian leng se a tul hian ka hre thin. Kut dawh pakhat ina sawi chu ka kut dawh thlak tawh zawng zawnga ka la dawh thlak ka la lawm ber chu mi pakhat hianin brother min ti a ti. Sorry brother min a rawn ti a, brother min titu hi ka nei tawh lo maw ka ti a. Helai kan ramah pawh hian i thei tho mai sin, dik tak chuan kan khawtlang, kan chhungkua leh kan khawsak honah hian maw inngaihsak tawnna atanga damna hi awm a ni a. Relationship ah hian a ni damna tak tak chu. Inlaichinna leh inkherna atang hian damna a awm a. Mihring leh mihring inngaihsakna atang te, Pathianin min rawn ngaihsakna atang te hian kan damna awm ang bawk hian chu in inngaihsakna atang chuan Kohhran ho hian i ti dam ila, kan ram hi ti dam ila, kan chhungkua hi ti dam ila, kan Kohhran hi ti dam tlang i ta ila. Entirna tunah pawhin kan Kohhran hi dawrpui hi Hei ai hian han ngaihsak leh tawn zual ta ila, entir nia kan ti ang. Kohhran ho hian keimahnia kan theihna tha ber hmang hian better version an ti mai a, sap tawng chuan keimahnia tha ber hmang hian han indawr tawn leh ta ila chuan kan dam tlang leh sawt ang a. Tunlai ka rilruah chuan hei bik takin politics avangin Manipur atang te an rawn tlan lut a. Khutah Bangladesh atangin rawn tlan lut an awm bawk a, Myanmar atangin rawn tlan lut bawk an awm a. Damna hi an rawn zawng a ni. He ram hian a hna chu tihdam hna hi a thaw ngai a, a mihring puite ngaihsak a ngai a. Refugee ang rawn lut chauh a ngaihsak ngai lo. Keimahni chhungkua mi pawh kan inngaihsak a ngai a. Ka thiante ka ngaihsak a ngai a. Ka thiannu rilru beidawng pawh a awm mai thei a. Ka thianpa rilru beidawng pawh a awm mai thei. Taksa na mai ni lo rilru na te hi Lal Isua tihdamna hian an tel ve a. Tidamtu Isua a nihna taka hi khiti lai hospital kutah hian a awm lo va, kan hospital doctor te nurse ho kutah hian damna hi a awm mai lo. Nang leh kei hi a tihdamna hmanraw pawimawh tak chu kan ni ve a ni. Chuvang chuan kan tel ve a ni. He siamthar tundin leh Lal Isua'n Genesis a Pathianin Genesis a thil siam tha ti em em, Sual avanga chhe tawh ti tha leh tur hian kan tel ve a. Chumi tan chuan Zaina pawh hian keimah a malsawmna lo dawna hi ka suma ka pek a, hei i lo hmang la, kalsan mai ni lo, a la danga la awm pawn ka lo ngaichang reng ang. Chu thinlung atanga midang hriatpuina leh midang ngaihsakna hmangaihna hi a ni. Chu hmangaihna chuan khawvel a tidam chauh zawk a ni. Chuvang chuan kan ram tidam leh turte khawvel Pathiana Lal Isua rawn tina chhan chu khawvel ama avanga an damna turin chumi tidamna hna chu Kohhran ho kutah hian a awm a, Kohhran ropuina tak tak chu midangte damna atana inpek hian a ni. Presbyterian Kohhran tunah hian Synod in khiti zat damlo min la pan te hi kan ropuina a ni. Mi rethei te hianin Civil lam leh Ebenezer lam te a Trinity lampang Private Hospital hi pan chur chur ta se, kan hospital ah khian mi hausa chauh hi mi thup mai ta se chuan a dik thlawt a dik zo lo. Chuai chuan tah khian rawngbawltu an awm. Tah hian Kohhran ho an awm chu chu ka innghahna a ni tia Kohhran an belh hian Kohhran a ropuina chu a kal zel dawn a ni. Chu kan chanvo ah hian ngai la, a huho a kan tih chuan kan dam tlang ang. A mimala kan tih a harsa hi kan tan rual chuan kan dam tlang a, kan tan rual chuan kan ram hi kan siam tha leng a, ram nuam mite tan refuge. Eng a ni? Inhumhimna khawpui, ram dang mite tan pawh inhumhimna khawpui, hnam dang mi leh sakhaw dang mite tan pawha inhumhimna kohhran kan nio nih theihna tur chu kan lo ngaihsak hian an dam dawn alawm. Chutiang ni lo kan tihdam ten min tlan bosan zel lohna tura kan inngaihsak hi kan ropuina leh chu chu kan damna a ni a. Chumi damna chu khawvela mai tan ni lova chu tihdam hna Lal Isuana tihdamna hna chu tawp ber kan sawi duh chu heng a tihdamna chhan chu Pathian ramah a tak taka a tihdamna kan chan theihna turin vanah mittuite awm tawh lohna hmunah Pathian rama taka kan chanthilna tur chu he leiah hian min tem lawk tir a. He kan damna hi chatuan thlenga thlarau lam damna, chatuan nunna thleng a tihdamna hi kalpui Lal Isua rilru a lian ber a. Chu a tihdam tawh chu lo thi leh tawh pawh ni sela, keini pawh hi lo dam pawh ni la kan thi leh dawn tho a. Amaherawh chu hetiang hian thupuanah chuan kan hmu a, mittui an mit ata mittui zawng zawng, A hru fai anga thihna a awm leh tawh lovang a, lungngaih te, ṭah te, nat te pawh a awm leh tawh hek lovang. Thil hmasa te chu roral ta tih hi lei thar, van thar, kan damna famkim Isua a ni. Chu chu kan chan ṭheuh thena turin Lalpana thu kan sawi te kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen.